Chaltlang Luah Hmasa tute chanchin ilo thlir hawang u Chaltlang Luah Hmasa tute Chaltlang Luah Hmasa tute kan soidon chuan an thla tute le an chanchin lo chui masa ila mizolal te le kumpinu sarkar ai o te inkara indona an nei thina wanga remna siam tuma inbiak masak ber an nei chonulama chuan sailo lal swak poilal chu kumsang khazariat somriat December poltla khla a tanshil khwa a athia swak poila le hian fapa som pani lai aneya afapa pasari na lal shimale pariatna lal savunga te chu nushan lal nei puine na an shinani chutia lal pa ber rabo ralta ka chuan lal chung ko hung tak mai chu andar alo chulta a swak poila la fapa Châltlang lal kalkhama chuan aizol luah chho adu ta ka wangin aizol lo luah hmasa tu u nau pa aizol lal thanru ma chu tanshil khwa chuan akir le ta a lal shimetinu fathum le an khwa le tui mitlem te chuan khothar kai na tur an dap alo chulta a aizol marlama tlang thengthonwam le zo taksi tui puya changa te in fit sangli somthum pariat la ya sang chwa chung lam wal phar thatak tlak lam tle ma oi ve deuh chuan thlang ta a kumsang khazariat somriat pali chuan lal shimatinu fathum le an khwa le tuite le swak puila la upamin thuchia thucha a palaya atir ber chin thatliana hawin tanshila tang chuan an chhota a inzani velai an tlingani lal shimachu kumsom pakhat mi chau alani awangin anu chuan khwa chu a opta a chu wangin lal shimanu khwa te po an lo ti bok thina he mona hian mau chi khat chala tam em wangin chumi ming choi chuan Châltlang an tita ani anni hi Châltlang Luah Hmasa tu le sul lo sum hmasa tu te anni Châltlang an chwa san le dan Châltlang a hian kumhni vela nom ho nu kumsang khazariat somriat paruka chuan thatliana chuan sangal khong shangin durtlang tlak lam vung ona chuan khothar dinin akai chhosan vele ta a in som nga vel lai an nia silai po som lai an nei nge nge Châltlang khwa chuan kumli vel anom nu kumsang khazariat somriat pariat a chuan lal shimete po anu hawin Châltlang khwa chwa sanin durtlanga an kai chhole ta ka wangin Châltlang khwa chu luah tu omlowin aloram le ta ani Châltlang a hian lal shimanu hian sailo hnam nilo angai awangin amwat pho le a lal shima u lian phunga chuan tui uma atui chuan a lei tawak ani ome
lai shimanu chuan dur tlanga an inpui chhuah sanin vung ona thatliana khwa apem vele ta ani kumsang khazariat somkwa a lershimati unal chu muthia an kai chhole ta a kumsang khazariat somkwa palia chuan anaw lelsawunga chu zokhosanga a indang vele ta ani ole tunjumatan chuan kan du to ri photanga episode panena chuan Chaltlang Luah le tute le anlal chanchin kan clear ho le don nia